Hello hei nimin lamah Canada US atang kan drive lut a tichuan hei Niagara Falls an tih chu hei hi a ni a Canada lam atang hian a view a nalh zawk an tih avangin Canada lam atang kan view a khit atang khian a rawn luang thla a ral lehlam saw America a ni a. Kan awmna zawk a tichuan helai hi a khawhthla lai chu ni a hei leh tui a khawhthla ber hi tui an rawn ti tur camera hnai te pawh tichuan tourist ho an awm nual mai a hei kan hmuh hian khi lam helam hi Canada a nia ah khitah khian motor ka park a. Tiang sawn hnuai lamah hian lawng te pawn hetah helai khawhthla hnuaiah hian a veng thei a ni. 2007 ah khan thalai an va kal tawh a hnuaiah sawn vawiin hi boruak a fuh vak lo a. Ruah sur deuh tlat mai a hmuhnawm khawp mai leh saw lai atang sawn a khawn thla a chiang deuh a niang han kal hnai anga. Ram tin chin tin reng mai ram hrang hrang atanga kal khawm an ni a aw mi var mi dum mi sen aaa mi eng hmun hran hran atangin chuan heta tang hian en kan tum ang e chiang zawkin he khawhthla lai chu. A va chiang lo ve hei an luang thla nguah nguah mai chiang zawkin kan la leng e.